Selfish Love, Ziaktu, Emy Chhakchhuak, Chapter 4 Hmangaihzuali Point of View Ngati nge a, i tha em? Ka hma a Zorinpuia ding ngawi ngul chu ka en a, a hmai chu a khem ve deuh a, chuan a thawmhnaw pawh zinga a hak chhuah ai daihin a bal tawh bawk. Min chhang bawk si lo nen chuan ka hamhaih lehzual. Kawngka bulah chuan laklawh deuhin ka ding ran a, kawngka pawh chu khar lem loin ka la hawng reng bawk. Zorin, ka tih leh rualin thaw chhuak khawkin a hmai chu a tuai nghal puat a, balbawm lah a let bal bawk nen thinrimna eng emaw tak a nei a nih ka ring ve tawp. Aw, chuan tute emaw nen an intibuai a nih ka ring bawk a, a pem vel avang sawn. A tawng bik lo nen chuan hrilh hai zet a inherin chhuah leh mai ka tum chu tha chak lutuk hian min pawt let dawrh mai a, ka inring lo lutuk chu ka rak that. Engtik laiin nge ka bula rawn thlen phei hman pawh ka hre lo, kan indin hlat ve viau sia. Aw, ni leh lo, a tan chuan a bawp sei zet hian pen khat pen se a ban a rawn phar chhuah chuan min ban pha nghal mai. Eng nge mawi hriat le? Ka ti hlak. Ka ban rek ah chuan nghet lutukin min vuan a, a mitmeng rum lam mah mah chuan min melh bawk. Ka lakah lawm lohna nei zawk emawni tih hial tur a ni. Mahse, kan la inbe miah lo a, a rawn haw chauh a ni bawk sia. Min thlah teh, ngati ngei hmai te kha in insual a mi a? Ka ban thing nak chuan ka ti a, min thlah phah eih lo. Min thlah tum bawk si lo chu ka thaw chhuak hak. Khawi teh, sawi tur i neih loh chuan tih tur ka nei a nia, ti nawn lehin ka kut lehlam chuan ka banre ka vawnna chu phelh luih sak ka tum a. A thina ka thin kha chuan ka dar zawk hi a na vek, a chak bawk nen min thlah ve ta ruai ruai a, chhuah tuma kawngka ka vuan chiah chu rawn che leh thutin a rawn nem khar dawp a, nasa lutuka phu chiamin ka inher vat. Kawngka bulah kan ding a, ka inher chu kan inhnaih chilh mah mah leh nghal. A chet dan chuan ka lungphu a ti tha lo tak ngial dawn. La chhuak rih suh, a rawn ti sup a, ka melh chho haw mai. Engvangin, tunah rih chuan nangmah awm i mamawh ka ring, ka ti ta tawp a. Inherin kawngka hawn leh ka tum chu ka thei thak lo. Ni lo, Zorinpuia hian a lo nem bet tlat alawm mawle. I kut kha la sawn teh ka tih leh rual chuan rawn che hrutin kawngka chu a rawn ngheng zui hmawk a, ka melh chhoh rawm chuan min lo melh chhuk ve ngur a, a mit ko a biang ki lai leh a kam sir chu a pem tih chiang takin ka hmu bawk. Inhnuaiah nghak tui neih vangin maw a rawn tih hmawk chuan melh nghekin ka ner zui nang, Hruaia kha a hmu tih na niang a, hmu lo ang hmakin inchung lamah pen chho zui hlawk hlawk sia, A lo hmu a nih te chuan an professor a nihna angin biak ve tal tur a nia, Hruaia phei chu an class ah lut bawk nen. A ni mahna, kalsawn teh tih leh amah chu nemsawn tumin ka kut chuan a sir zawngin a banah chuan ka nem nghek nghek a, a che dat ringawt a nih chu. Ka lo chak loh zia hi ka hrefiah kuar kuar bawk. Zorinpui ka tih leh rual chuan. A nih chuan tinge heta i rawn kal? a rawn ti thawt a, a aw rawl vin leh ri hrawk avang chuan ka phu zui chiam a, ka lam hawi a a rawn inher chu ka melh phawk hra. I ngei hriat a, mi vin vak a, ka ti ta ngawt. A mitmeng rum leh thim khup avang chuan ka hlau ve lek lek hial. Min hnaih tawh sa nen min rawn hnaih zual zel a, kawngka chu ka ngheng dawt tawh. He room a ka chho ta kher kher chu ka inchhir nghal chem chem mai. Ka pi a leng chhuak a, pa Zothana a awm bawk si lo nen hmai khem nuaiin a rawn haw a, ka ngaihṭha loin ngaihven tumin ka kal ve mai kha a nia. Bakah, Hruaia chu Zorin a rawn luh hnu khan a haw ve nghal a, chuvanga inchunga chho pawh hi ka nia, mahse ka ti fuh vak lo a nih hmel. A tha e, tih leh rem lo zeta inher ka rual chu ka darah min kuai her lawpin kawngka chu a beng ri dawt a, rak leh thatin mit ka chhing sawk. He pa thinchhiat dan em em hi ka lo theihnghilh hman a ni. Eng nge mawi hriat le? A tha e, hetah ka rawn kal chhan chu ka ngaihtuah deuh che a, hetiang hian. Engvangin nge min ngaihtuah a? Chutiang tur chuan nang leh kei hi kan inhnaih viau em ni? a rawn tih chuan chhan mai ngaihna ka hre lo lek lek. Aaa, a chhan chu ka nau i nia, hmai khem nuaia i rawn haw te chuan Ka ngaihven ve bawk ang che chu ka ti ve hap. Ka sawi dik lo hran lo bawk. Ina awm chhun ka nia, ka ngaihven hi thil mak a ni vak pawhin ka hre lo. Zorinpuia rawn nui chhuak hawk chuan min ti hrilh hai letling zawk. Nau maw? Tuin nge i nau ka ni ti a? tih leh kalsawn a rual a, a kalsawn takah chuan thawk ka la nghal ham ham. Ka lo inseh ruh nasat zia ka hre ve chiah bawk. Kei hian nang hi u angin ka en ve lo che a nia, chuvang chuan nang pawn nau angin min en emaw min cheibawl tum suh. Min hnungchhawn a pen hla chuan a ti hmuk a, ka lo ner sak. I chhuak duh ni lawm ni? a rawn tih leh rual chuan inseh ruh nghekin ka melh zui rawm a, mahse min hnungchhawn vangin min hmu ve tawh lem lo. Hauh hrep chu ka chak et et a, mahse kan in a nih lohna avang bawkin insum ka chuh leh ta zawk. A tha lawm, ka lo hre reng ang ti hmakin kawngka ka hawng a, ka chhuak zui hmak. Ka room ah pheiin kawngka chu ka khar ve chawrh a, mahse keimah zawk chu ka phu leh chiam thung si. Khanglang chuan ka nau ni turin ka duh bik hi a inring reng reng a mawni, thin chhe ropui si, aia upa zahna chang pawh hre lo ka ti zui hlak hlak a, ka thinrim thar leh hnuhnawh chu keimah chuan ka ang chhunzawm nghal char char a, min ngaithlatu erawh ka nei chhunzawm lem lo. Ka thlen atangin pangai tak pawn min la be lo a, keimah zawkin that chhuahin ka be lui hram hram zel a. Dik tak chuan tun thleng hian vawi khat te mah min la ko reng reng lo leh nghal. Chuti chunga tha te te a ka la be thei te hi ka fel zawk ngawt alawm mawle. Vawiin hun ka hman nawm teh reng nen ka mood a ti chhe vek. College ah pawh hmelhriat tha ka neih vat avangin ka hahdam ve em em a, Hruaia'n min thlah haw a, a leng zui ta reng a, kan hun kal tawh eng eng emaw sawiin hlim em emin kan lo ti ti a, Zorinpuia a rawn lang a, a rawn ti chhe vek leh nghal. Ka phone rawn ri avang chuan ka inngaihtuah ngut ngut chu ka harh chhuak zawk, screen ka en chu ka rin loh deuhin Anju-a lo ni ve teh tlat. Vawiin i hna ṭan ni chu eng nge a na? Call ka lak rual chuan a rawn ti zang vawk a, ka ner sak. A pangngai a ni mai, class pawh kan la la hran lo va, assembly zawhah kan haw nghal daih alawm ka ti let ve mai a, dawt pawh ka sawi chuang lo. Assembly zawh khan canteen ah thil kan ei a, kan haw zui nghal a ni mai sia. Kar tawpah min chhuahpui turin rawn sawm che ka tum a, a rawn tih chuan chhan let ngaihna mai ka hre lo. Chhuan lam siama min hnawlna tur i zawng a ni maw? a rawn tih leh chuan mawl lutukin ka nui heu mai. Ninang, engti turin maw chhuah chu min sawm a? ka ti let nghal thuai a. Tuna sawi chi pawh ni lo, Saturday ah ka rawn sawm ang che, tih tur dang lo nei lo la a rawn tih zawm daih leh nghal. Ka zawh ngial pawhin a sawi duh thak lo a nih chu. Thu ho lam mai mai sawiin rei fe kan inbe zawm a, a sual thiam ve thei sia, vawiin college lam zel dinin min fiam zui nghek a, mahse a ni sual dan hi chu a ngeiawm ve lo thung, nui a ti za mah mah zawk zel thung a. Kan inbiak zawh meuh chuan ka zang hawk thei, ka thinrimna te pawh kha an reh duak nghe nghe a. Thaw chhuak hakin room ka chhuahsan a, Zorinpuia room ka kal pelh pawh chuan a la reh duk mai. Inhnuaiah ka chhuk a, choka ah ka lut tlang nghal. In lian zet pawh ni mah se tih tur hi a vang ve thlawt. Ka room leh choka hi ka carton chhen a, inchhung lah hi han tihfai tur vak a awm lo. Naupang tibaltu leh tihnawktu awm lo na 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 chu kan nula hian a nileng hna ni bawk a, a hnehsawh khawp mai. Rawngbâwl thlengin ka ti ve phal lo zawk a, lehlam zawngah chuan ka awl lutuk hi a hrehawm ka ti zawk. Inthlahrunna tur a awm bawk si lo. In pawh luah lut ila hetiang bak hi chuan ka awm lo tawp ang tih tur vel ka ni. Bawihpuia chu a va rawn chhuk har ve. Zanriah kan kil dawn chuan ka pi in a ti a. Pa Zothana pawh a office atangin a rawn chhuak phei tawh a. Ka han ko ang ka ti duh bik thak lo. Dik tak chuan a hmel pawh kha ka hmu peih lo zawk. Rei vak lo hnuah choka ah chuan a rawn lut ve hram a. Ka pi in a tupa duat hmel a hmuh chuan a phul nghal hlut. Ngati nge Bawihpuia i hmai te chu a lo ti chul a, Pa Zothana erawhin vawi khat mah a melh lo. Engmah a sawi zui ve lem lo bawk a. Vawiinah in insual a ni maw? Zorina chair a chhut thlak hnu chuan Pa Zothana chuan a ti sup. A aw ah chuan a lawm nge lawm lo tih hriat ka tum a, ka hlawhchham thak leh nghal. Umm tih zawngin zu han chhang a. Pa Zothanan a hau hrep a ka rin deuh nen a bak engmah a sawi zawm miah lo chu keimah chauh hian mak ka ti emawni ka ti hial zawk. Hetiang a nih vang hi aniang Zorinpuia pawh a sual em em ka rilru chuan ka ti mawlh mawlh a. Pa Zothanan min rawn biak chuan ka hawi aa hu leh nghal. Pa Zothana chuan vawiin lam chanchin te min zawt ve nual a, kan principal kha a thianpa nih thu te a sawi a, thian ni awm reng pawh an niin ka hria. An mizia in ang em mai. Zanriah kan kil zawh chuan thleng seng chu ka tihpui ve vek a, ka pi leh Pa Zothana erawh sitting room ah chanchin thar enin an thu a, hei chu an zan tin tih dan a ni ve a. Kei erawh thleng seng vel ka tih fel pui zawhin lehkhabu chhiarna room ah lutin naktuk class ka lakna tura inchhiar zau ka duh vangin ka chhiar tur ka zawng kual a, a hma anga naupang mai mai an nih dawn loh vangin ka chang ru ve viau bawk. Inchunga ka lehkhabu lak ho chu pawm chhoin step tawp ka thleng chu ka tawp chawt. Chu pawh Zorinpuia ka hmuh vangin a room pawnah dingin thlang lama tlak dal chu a ngheng run a, a bengah headphone vuahin a phone a hmet mual mual bawk. Kal tlang ka hreh tluk zetin ka kal chu a ngai tho leh nghal. Mahse a awm laia ka phei peih loh vangin inchung sitting room ka ti ve mai, chutah chuan ka thu ta daih a, a room a luh hunah emaw a kalsawn hunah ka room ah chuan ka lut mai ang ka ti ta ringawt. Zualte, Bawihpuia rualin ami i kal leh dawn? Tukchhuan kan nei lai chuan ka pi in a rawn ti a, Zorinpuia ka va melh a, min lo en ve chiah leh nghal. Ka hre lo le tih zawngin ka chhang a, ka kal hma dawn lo, Zorinpuian a rawn tih chuan ka melh nghal rum. A rualin ka kal peih bik reng reng lo, a thinrim chhan pawh ka hre lo a, ka chungah a lawm lo daih hi ka lawm bik reng reng lo. Nimin khan ngaihven tur khan lo han kal loh malek tur a nia. Ka rualin i kal mai dawn nia, Pa Zothanan a rawn tih chuan, Aih, mahni pawn ka kal thei alawm, ka kal hmasakna ber pawh a ni tawh dawn lo a, ka ti ve vat. Lu chu a bu nghut nghut mai. Tukṭhuan kan ei zawhin ka insiam a, ka chhuak zui nghal bawk. Taxi pawh awlsam takin ka hmu ve mai a, Zorinpuia ve kha a ruala kal duh turah min ngai reng reng a mawni. U angin min en duh loh te chuan a pawi chai lo, kei pawn mi hrang hlak angin ka en ve thei tho. Pa Zothana leh ka pi an fel em a, chuvanga nel luih tum hram hram ka nia, pawi pawh ka ti bik chai lo ve. College ka thleng a, rei lo teiah class pawh kan ṭan a. Third sem aṭanga class ka la zo ka chhuak chu office ah thu an lo sawi laih laih a, mahse eng nge ka hre ve lem lo. Hlimin thil ei turin chhuah min rawn sawm a, professor ṭhenkhat chuan canteen a mi an chah mai a, mahse keini erawh ei tura chhuah kan duh ta zawk. Eng nge office ah khan an sawi a, thil ei tura kan ṭhut hnu chuan ka ti ve leh ta nge nge. A, niminah kan haw hnuin intibuai an lo awm a, Principal hnenah an report a a rawn tih chuan Zorinpuia ka hre chhuak zawk. Intibuai te chu ka tih lai chuan Pol Science Department a mi Zorinpuia leh Zoremsanga chuan History Department a mi Ramdinpuia te thian ho an ni bawkin ka hria. I class an lut lo a, i hre lo maithei. Mahse, a, college ah hi chuan an langsar ve a, i hre maithei bawk, a ti leh niah niah a. Chutah sawi zawm lehin, Nimin kan haw rem deuh hnu khan Kanchin ah hian buaina an lo siam a ni awm a, Kanchin enkawltu ten Principal hnenah report an theh lut a, bungrua te pawh an ti chhe nual an tih kha a rawn ti leh zung zung chu sawi mai tur ka hre lo. Zorinpuia te inah i innghat a ni lawm ni? I hre miah lo a maw? A rawn tih zawm leh zat chu lu ka thing ringawt. Kan inbe tam vak lo a tih zawngin ka chhang. Nia, a awm ve tho mai, an suspend rih an tiin ka hria. Zoremsanga phei chu Principal fapa ni zui a, an ngeng ve hlawm sia, an hahthlak hlawm a nia a rawn ti leh mai. A sawi dan atang chuan an vawikhat buaina a nih hmel lo em em mai lehnghal. Chawhnu class kan la leh nak nak a, bana hun chuan Hruaia chuan ka rualin haw ru a tih vangin Hlimi nen chuan a motor ah kan chuang lut leh a. Chawhnu lam atang chauh a class a rawn kal avangin ani pawh chuan thil thleng chu a lo hre har viau a. Mahse Zorinpuia leh Zoremsanga chu a class an nih vangin chinchang chu a hre zui vat mai. Hlimi te veng kan thleng hmasa zawk a, Hlimi chhuk hnu chuan kan titi leh malh malh a, rei lo teiah kan in kan thleng a, rawn lut kawi loin a tlan tlang nghal mai. Inchhung ka lut chu a lo la reh thiap mai a, kan nula hnenah ka pi awmna ka zawt a, a room ah a mu thuin min chhang a, inchungah inthlak turin ka chho a, Zorinpuia a awm ka ring deuh a nia, mahse a reh thap. Chawhma chang college ah awm tawh si lo a, thla khat chhung an suspend tih pawh ka hria. Tun tum chu Pa Zothana pawn a hau tawh ngei ngeiin ka ring hmiah. Zorinpuia point of view. College ka thlenin ka kal tlai bawk a, class an la mek a nih ka ring, a reh thuap mai. First period pawh ka nei reng a, mahse ka kal ta lo chu a nia. Kan room lam ka pan zui nghal a, Professor in second period a lo la mawlh mawlh chu luh ka dil ve nghal. Min luh tir rualin tlar hnung ber ka pan nghal a, Core ho bik chiah kan ni ta bawk a, zirlai chu kan tam hran lutuk tawh lo. Ka chhutna piah ka hawi phei chu Zoreman min lo nuih suk a, kei pawn ka nuih let suk. Zonuni erawh bang kilah a thu tum bar a, a duh lo chung ka thiana sawn tlar hnungah a pawt lut leh tih ka hrethiam nghal bawk. Class kan lak mawlh mawlh lai chuan kawngka an rawn kick a, Mipa pakhat hian Professor in lecture min pek mawlh mawlh lai chuan lehkha them hi a rawn pe a, a chhuak leh nghal daih. Professor chuan aw rawn thian khurh khurh in kei leh Zorema hming chu a rawn lam a, Principal office a kal nghal turin min ti ta bawk. Kan inzui chhuak ve nghal a, a chhan lah chu kan chiang dun viau leh nghal. I pa chu a lawm lo khawp ang ka tih chuan a then ve suk suk mai. Thiante tan chuan kan tuar mai aniang chu a tih chuan ka ner suk a, mahse a thlamuan thlak viau thung. Principal office ah kan lut a, Zorema pa chuan min lo melh dun ngur a, keini pawh kan ding ngawi ve reng. Rei lo teiah Ramdinpuia te thian ho kha an rawn lut ve bawk a, kan inmelh no lo hlawm asin. Kan class HOD theuh an rawn lut ve bawk a, In haw viau e ti lo chuan tumah inhek hmasa emaw thiamthu sawi hmasak tum kan awm lo. Ramdina te pawh hi in la pa ve tawk tak an nia, mipa tawng thei nih an duh bik lo a nia nge. Principal leh kan HOD ten sawi ho an tih vangin pawnah kan chhuak a, kan luh leh hnu chuan kan vaiin kar hnih chhung min suspend thu leh nimina kan chair leh dawhkan tih hmelhem te Chuan plate leh thleng keh avangin pawisa kan chawi nual dawn bawk a, lehkha nen thlap min pe a, kan chhuak zui nghal zat. A la hma em avangin in lamah haw loin Zorema te inah kan awm kawi a. Zoremsanga'n a pa in suspend na lehkha min hawn tir kha a nu a pe a, kan pahnih chuan min hau nghal char char. Min hauh chhung zawngin sofa ah thu in kan ngawi hmuk a, Nurate pawh tihngaihna min hre bik lo nge min hau zo a, dawr a kal tumin a chhuak zui nghal zat. Ka buaina zo ta, ka pa chu hrilh pawh a ngai hran tawh lo tih chu i hriat kha, Zoreman thawveng zeta rawn tih chuan ka ner sawk. Ka thianpa hi ka thian mah ni se ka thik thin khawp mai. Sual viau mah se, Zila ngaihventu nu a la nei bik a. Chu mai ni lovin u leh nau a nei bik bawk a, kei erawh haw pawh ni ila, in reh ruihah ka haw dawn tih ka hria a, min hautu awm dawn lo tih hre mah ila, ka phur lohna tizualtu bawk an ni thung. Game kan khel dun a, eng eng emaw kan tih hnuin tlai dar li pelh velah ka inkhalh haw ve ta chauh. Ka pi in varanda pangpar tui a lo pe a, kum sawmriat a hnaih ve tawh a, ka pu in a boral san atang phei kha chuan a nun ram hi a chau ve viau thin tih ka hria. Tibuai duh lem loin room ah ka chho a, ka inthlak a, ka intihfai hnuin room ka chhuahsan leh. A ni nen khan kan intawk chiah leh nghal, eng emaw sawi tum ni awm takin min melh vang vang a, lu thing nakin min kalpel zui nghal daih chu a hnungah ka zui thla ve nghal zat. Zanriah kil zuah ka office ah lo kal ang che, ka pa chuan chaw kan ei laiin a rawn ti a, ka bu nghut. Zanin kan chaw ei chu tu vak mah kan tawng lo, kan ei mawp mawp ni berin ka hria. Tawng ve duah lo mah ila, an tawng lo ngaihthlak kha a nuam dangdai ve ka ti rilru mai mai. Chaw kan ei kham chuan ka pa office ah chuan ka lut a, tukverh bulah min hnungchhawn zawng hian a lo ding a. Kum sawmnga panga a ni ve tawh a, dik tak chuan ka nu a thih khan ka pa hi mipa upa tak a la ni hran lo va, aman duh chu ni se hmeichhe tha tak pawh a la tawng thei reng a. Kan tet lai pawn a hmeichhia zawkin rawn hel chang an nei thin a, mahse amah hian engah mah a ngai duh ngai lo. Kan chhungte pawh khan an ti ve zauh thin a, nupui dang nei leh mai turin. Keimah vang tal pawhin nei turin an nawr thin, ka pi, ka pu, ka ni te ho thlengin. Mahse a chhanna in hria em? Nupui chu ka nei reng tawh alawm, midang ka mamawh lo ve. Ka nupuiin min kalsan hma vang ngawtin midang nei ila, a bula ka kal ve hunah engtin nge ka insawifiah ang? Amah hmuh hun ka nghakhlel em em a, insawifiah ngai leh amah ka hlat phahna tur eng thil mah tih ka duh lo tiin a chhang hmiah thin. Khami chin kha chu tuman an ti lui emaw nupui nei leh tur pawhin an hrilh ngai tawh lo. Pa, ka tih rual chuan in principal in min rawn bia a, rawn inherin a ti hmuk a, ka mitah tak chuan min rawn melh bawk. A hmelah chuan a lawm vak lo tih ka hre thei. Class in ṭan chiah a, suspend i tawk leh nghal bawk a, i cho chhuah nge Zorema zawk a rawn tih hmawk chuan ka ner sak. Zorema chuan inrawlhna nei lo ka tih chuan a thaw chhuak hawk. Ka neih chhun i ni a, i lakah hian ka innghat tak zet tih hi i hria tiraw a rawn tih dam dup chuan ka bu nghut. Ka pa hian vawi khat mah tawngkam vinin min be ngai lo va, mahse hetiang thil a sawi tawh hi chuan ka lo inthiam lo tlat thin. A tha e, i thil tih chu eng pawh ni se, thil thleng tawh ni a, sawi leh ngaiin ka hre lo bawk. Rui lo hai lo a kut inthlak in ni bawk a, i thiam vek chu ti lo mah ila, I channa lam a dik ngei ka ring. Mahse, tuna chinah kut i thawh hmain thil thleng tur ngaihtuah hmasa thin ang che. I dik a nih pawn college campus chhunga kut in thawh vang hrim hrim khan in dik lo. Chutah, suspend i tawh leh phah bawk a. Thil hlawk lo tak a ni tih hi i hriat chuan a tha e. A lehpekah thlen nawn tir tawh suh ang che, a rawn ti dup dup a. Ka chhang lem lo. Mahse ka mitmengah a thu ka zawm ngei dawn tih chu a hria nge a nui ta suk a. Ka fapa mai ni loin ka neih chhun ka dam chhan tak meuh i ni a, that taka enkawl loh che hi ka hlau a nia. Chuan engvangin maw kut hial in thawh a, hmeichhia vang em ni a rawn tih chuan ka khi ve suk. A tha e, i kal thei ang. Chuan kum khat chei nei tawh a, theihtawp chhuah la, tha taka pass ngei turin ka duh che a nia a rawn ti leh mai a, ka lu chu ka bu nghut. Class twelve ka pass khan ka ni in medical lamah kal rawh se, doctor ni se a inhmeh dawn tlat min ti a, mahse ka pa in Ka fapa ni a, ka hnung zui tur a ni a ti tlat thung a. Kei pawn ka pa hi khawvela ka mi ngaihsan leh zah ber a ni a, amah ang nih hi ka thil tum ber a nih vangin ka pa duh angin ka zir zawm a, BA ka chhuah hian Law College lamah zawm ka tum bawk. Pa, ka inher tawh chu thil hre chhuak thutin ka pa lam chu ka hawi leh, min lo en ve chiah bawk. Engtin nge ka nu hi i hmangaih ber a ni tih i hriat theih? ka tih chuan a chal a rawn ti chuar tup a, ka zawhna chu mak a ti pawh ni mahna. Ka hre lo a rawn tih chuan mak ka ti. Nui sukin banga thlalak lian zet chu a melh vung vung a. Ka nu thlalak lian zet a intar a nui hmel a hmuh chuan ani pawh chu a khi ve suk. Ka hmuh hmasak ber chuan ka hmangaih tih ka hre bik lo. Chanpui duhna leh amah puih duhna chiah kha ka nei a, mahse zawi zawiin ka ngaihtuahna chu a inthlak. Engtikin nge, eng hunah nge ka hre lo, a lo thleng ve tawp a ni ber e. A hlim hmel ka hmuhin ka lo hlim ve tawp a, a lungngaih leh a mit atanga mittui a chhuahin amah aiin ka lo na thin. Mahse, ka tel lo a, a hlim erawh chuan ka na leh tho bawk si a. Hmangaihna kha khawi atang nge rawn chhuah ka hre hman lo. I hmangaih tak i tawng ve anga, i hrethiam ve mai ang. Ka sawifiah thiam dan chuan chhung lam atangin a ni ngei hi a ni tiin min rawn hrilh lo mahse, a bula ka awm chuan midang ka mamawh lo a, a bulah chuan ka famkim a, a ni hlat ai chuan thil dang zawng zawng kalsan ka duh zawk thin. Midang mamawh miah lo ang maiin min inngaihtir a, ka ta ni lo tur chuan ka phal lo bur a, kha kha hmangaihna nih loh chuan eng nge ni chuang ang? Ka pa chuan a rawn ti sup. Ka fapa hian chutiang chu i tawn ve ngei ka beisei a ti leh sup a, ka pa nih dan ang lo takin felfai taka chhana min pek theih loh awm chhun ni berin ka hria. Mahse a sawi erawh ka fiah viau thung e. Ni a liam ve zel a, kei pawh college kan ṭan tak tak hma hauhin suspend ka tawk leh ta si a. Zorema pawh College a kal thei ta si lo a, nileng lengin dawr lamah a nuin a chhawr a ni awm e. Kei erawh ka dan ngaiin inah ka tawm leh tawp a, tlai lamah basketball khel turin ka chhuak a, Zorema pawh a rawn tel ve zauh zel. Eng eng emaw team a tel turin min sawm ve nual a, ka pianin a lo zir bakah ka ti thei phian bawk a, hriat ka hlawh ve viau nghe nghe. Tlai khat ka inkhel ka haw chu inhnuai lehkha chhiarna room a lut ka hmuh vang chuan ka zui lut ve hmiah. Khami ni ka room a kan inhau atang khan min be leh tawh miah lo a, zingah taxi in college lamah a kal a, tlaiah Sir Hruaia hian a rawn thlah ve ziah. Dik tak chuan ka rilru put hmang hi kei pawh hian ka duh loh em vangin ka pehhel ve zel a, unau dik tak ni lo mah ila ka zen ang chu kan ni ve miau a. Chuan kei aiin a upa leh nghal. Mahse hmeichhe dang ang lo takin amah hian min pawt bet tlat tu eng emaw hi a awm tih ka hria. Chu feeling erawh chu tih lan ka tum bo lo. Sofa ah chuan ke hlang kang vekin a lo thu awn diai a. Single sofa ah chuan ka thu thla ve thawr a, min rawn melh zawk a, a lehkhabu chhiar lai chu a bih leh hmak. Minute 15 vel ngawi rengin kan thu dun a. Hei, ka ti hmasa leh ta nge nge? Sawi tur lah chu ka van viau leh nghal. A rawn hawi duh chak lo vang chuan ka ball ken chuan ka va vawm a, a rawn check hlak a, ka nui ta suk. A ball ken chuan min rawn vawm let nghek a, ka lo man chat chu a meng ling nghal hlar. Ka chungah a lawm lo tih ka hria. Chuan kei pawh hian ka feeling hi ka tih reh nan chuan pangai taka biak a, u ang te pawha ka en a ngai tih ka hre thar ta bawk a. Enge hriat a, i nin awm lutuk. Ka ball a ka va vawm leh chuan a rawn ti hlak. Ball chu hmun dangah chuan a vawm nghal hmak a, thin chhe ve tak chu a ni. Ka biak che kha ka tih chuan a ner sak. Hey, ka nia mi, hming ka nei ve e, min biak duh chuan ka hmingin min ko rawh ti hlakin a ding zui daih. Ka la tum chu a ban jek ah ka man chat a, a rawn hawi nghal vat. Han koh mai a, u mai ka tum chu ka hrawk atang hian a chhuak hlei thei lo, a sak chalh leh nghal. Sawi chhuah awlsam viau si, ka hrawk ah hian a ri chhuak hreh lutuk a, hrehawm ka ti zawk hial mai. Mahnia ka tih dan che vang khan sorry ka ti ta ringawt chu min melh let ngar a, ka ding chhuak vut chu min melh chho zui ha. A tha e, chuan eng nge dang a rawn ti leh hmak a. Ka kut lehlam chuan ka tukhum chu ka tuai nghal thuak. Tha takin tun atang chuan inhmachhawn tuang ka ti leh mai a, ka tawngkam tam lo lutuk chu ka inhuat ber chum a ni hial ta ve ang. A tha lawm, i sawi zawh chuan min thlah tawh la, a rawn tih chuan ka vuan bet tih ka hre chiah. Ka thlah hnu chuan lehkhabu pahnih vel kengin a chhuak zui nghal daih a. Kha zawng kha maw, keimah chuan ka phun chhuak hluk a, ban ka phar nghal hluai ringawt.